wala hei zarin chu vun laman soina sa chi accident na mun kha kan han thleng le a vun laman soina sa ni zana te nimin zana te aw tu hnai vel bora hian helai hian soina sa le mai hei are ve viau tun kan thrit line tiang thil hi enge a soi hi om le thin hi ama khop mai enge tian han soi ta ka chuan mitin mai hian tiang hi fia tur le kal tur bi ka hian mi hi ngai nan nei deuh tawh kabula hian enge an sei duh bik dewa tin a hrum hrum a tir te pawh min tir ti mai ang fia tur hian va fia te chumi hmun chu va en lo te an tia hei chu tiang kha tiang chu ni an tia ne hei zanin pawh kan va kal le hram hram hei a hmunah kan awm hual tian kan han ngai chang ve hringa engmah te pawh kan hrelo thei engmah pawh a lo awm lem lo thei tiang hi chu enge a hmu tur bik te a hre tur bik te enge tiang kha awm ve ngai tho ani motor a lo kal hei kawng bul ani kawng sir ani hei accident na ani kan amak khawp mai a motor a tlan lem chiah a tlan phei chiah amak thin tak tak ani tiang thil hi motor hei zan a rei tawh viu nen motor tlan a tlan mai mak hle mai te kan an nghak anga engmah pawh kan hmu lo thei engmah pawh awm kher lo thei mahse kan nghak dawn ani motor a tam riau mai tak takin thil hi chu tih than hi awm tak tak lova an awm loh na chen hi tam tak hi a awm ve mahse mi ten an thil chuan enge mi ten an sen sei chuan enge han fiah ngam lo han kal ngam lo ni kha thil nalh ani lova kan han kal leh hram hram thin mahse hei engmah chu kan la hre mek lova thawm riva leh engemaw hmuh angreng pawh kan la nei chuang lova zanin hei zan chu rei viau tawh an hmuh tak chu zan dariat darku bawr vel ania kan sei danin a hma khawp mai ringaw tin enge ringaw tin khawi te hei eng thil nge ni hei kan awm reng emaw kan hlau mek lo chu nia han che bawrh bawrh kan awm renga han che bawrh bawrh han che bawrh bawrh hei ka awm reng han che bawrh bawrh han che bawrh bawrh tawh hei ka awm reng motor tam hle mai han che bawrh bawrh saw lo kal leh motor tam hle mai motor tam khawp mai ti chunga nachina thawm an lo nei rawt engemaw hei helai chung hi lo vom ni berin ka hria hemi chung hi lo vom ni berin ka hria in thil nge ni le in thil nge ni le tihian kan din chilh reng tiang han lo ti ngam maw han din chilh reng chung pawn ti khan lo che ngam maw in thil nge ni le
em in chính người mà đi lệ ê lù chế dễ ru mấy mấy cả láo tụ đón đầu chu nè cả láo lưu tắc tắc chu mấy mấy chính người này lệ tiếng cái lù chết ngâm lệ ê nghe kabula kali no mami tung kali no mami cái pen ri chu cái lại kali no mami cái pen ri chu lutuka thiếu nghe nè lẩu chế su tu gắn đằng tu nên lẩu chế tu gắn đằng mi ra gắn đà in lẩu lẳng xuống xí luôn camera hiền muốn ô lần tia tha mu in ol angin an soya camera ina lang duan tia kanin ya ngay lạc ngay cảnh tu mong lên la râu lên lan râu thao lu dục tình phil em nó hoa cái thằng chú nè lên lan râu in vere ta si về in vere le ta si về motor lâu tan le pen riang deu te ka sia pen ri so bằng ka sia ni motor tlana motor tlan le tan hu pen ri so bằng ka sia mặc le mày pen riang tak ni mặc motor la su tam em pen riang tak ni mặc le mày motor tam le mày mặc khúc mày áo riêng mặc cái mày đi đủ tóc mấy tiếng hay em mà một thấy nó không xuống đâu thó mà lâu này vắc vắc rồi ta trái tim tê ta tin cho thulaya di gun re makam tu na nau cho yang trong su biena tập trung thielo tlei tiri hoi lo paru sa ruang kim tlang moi ni Singing ya mo kizum feeling dum dum Murual te a chomban so fine one boy in Dia thurin nom jamaneng dunin kan chen dam lai pai mana
chia lâu thấy cứ hồi lâu có sao luang kim ta môi nhẫn sống chia ra yan mô kinh silung Maria Tumhani Kim Kim Kahan Dona Lo Turdi Zuna Watu Warahai Wakilu Aram Lo Nang Itiana Tlaike Kapasiya Lenaya